lalfanu man lai hian ram pakhatah hian lalfanu hmel tha em mai hi a awm a apa te chuan an duat em mai a huan nuam em mai hi an nei a tah chuan a infiam thin a an huanah chuan pangpar leh thlai a tam em a thei te pawh a tam em a thei te chu a ei thin a an huanah chuan nitin a leng thin a pangpar te chu mawi ti em a hlim takin a infiam thin a huanah chuan huan enkawl tu fel em hi a awm a pangpar leh thei te chu tui a pe thin a lalfanu chuan pangpar leh thei te chu a lo thin a lalfanu chuan fel a ti em a an inkawng mai em mai a mahse apa ten kom an phal lo tlat mai a lalfanu chuan huana an infiam chuan pangpar leh thei lawsak tu pawh a nei tawh lova a thian an huan enkawl tu chu a ngai thei em mai a lalpa chuan an huan enkawl tu chu an huan enkawl pawh a phal te lova lalfanu chuan amah chawa infiam chu hre awm a ti thei em mai a local se a ti thei em a nikhat chu amah chawa awm lai chuan huan enkawl tu chu a rawn kal leh ta hlauh mai a thei te chhang te pangpar te a rawn ken sak a huan enkawl tu chuan i kawhar ka hlau em a i pa te ka dil a ka rawn tlawh lawk che a tun atang chuan ka rawn tlawh thin tawh ang che a ti a a funu chu a kawhar thei em avang chuan lalpa pawh chuan a rawn tlawh thin chu a phal ve ta a lalfanu chu a lawm te em a hlim deuhin a awm ta a